KHAWLHRING official Piggery YouTube channel thir tu zong zong te chibei vek ule zoram mun sang letlang sang Vawk Vulhtuten kan Vawk Vulhte Natna lakatanga kan ven dan tur kan soidon ali Vawk Vulhtuten kan Vawk Vulhte Natna lakatanga ven dan kan soidon ani amasa in farm nei tu te le Vawk Vulhtuten kan Vawk Vulhte anlo hrisel jok theinan kan Vawk in le avel te fai takin kan vong thiang hlim thin tur ani ran dam lo anomin in shana adam te atanga hladewa da thin tur ani Vawk farm kan Vawk vulna hmuna Vawk thar kan lak le tur chu ahmasa in hun engemaw chen kan da sang quarantine tur ani Vawk kan lak reng hrilen lo na hmuna tanga lak tur ani a mun shan tam lutuka tanga lak do ni se atha KHAWLHRING official Piggery YouTube channel hi lo la subscribe lo ani chuan khonga in min lo subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video thar kati chua piang in i first zia theidon ani mun danga tanga ran lak lu don in kan uruk hle thin tur ani mun boruak in ang lo lutuka tanga ran lak lo sham tur ani Vawk bui tur kan lak chu an kum le ri zong in anga da tlan tur ani hei hi poimo khop maya Vawk Vulhtute le farm nei tu ten kan Vawk Vulh kan ran Vulhte a hu hawa kan da don reng in ri zong in ang pumrua in tiat in rual khai taka kha kan da thin tur ani alian le ate te kan da pol noi ani chuanin anin ngai loin anin sual pha fo thin ani ti kha kan hredon dia kan ran te chu hul hliap thatak siam sak tur ani a in chep lutuka kan da tur ani lo kan ran lak lu chu vaccine tha nge in kan vaccine masa thin tur ani hei po hi poimo khop maya kan Vawk Vulhte an lo hrisel jok theina tur le hri lakan him theina turin vaccine ahun taka kan la thin tur ani farm chung kan ran vulna hmuna ran kan lak lu donin fai taka bual atha chu ba ka dam doya ti fai bok tur ani ran mun dang le mun sanga tanga kan Vawk vulna hmuna kan lak lu don reng in fai takin kan bual thin tur ani a entianan tuisen dal deuh te po in kan bual fai kan ti thiang hlim thin tur ani ka video te min hlut saka min lo thir sak thina wangin kalome